ni kir thlani som paruk thotan ni kan no thleng le ta tuntu ma hian Israel le Iran indora kan an update le don ania tun a hian in beina ala chol lova nisan lampo khan boru ka tang khop maya ral thuam mangin an in kap tona thiat na thleng hi alian chho sot le bokani Israel a chuanin Iran missile baya wangin in engemaw zata cheto sanchuak tu te chuan in chimkara bote zon hna le chan chuan hna an thok reng bokani Iran missile beina wang khanin Bat Yam Israel chunga hianin chiat na lian taka thlenga building sang tak mai su ka ania heta hianin mi pasari zet an thita ni mi zatel fe mai an hliam boka helai mun hi ni min khan Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan atloa Bat Yam apartment building a Iran missile beina wanga chiat na thleng chutlo in heta hian mi pasari an thita mi za chuang fe an hliam boka Israel mi pui poi seilo Iran ina beina wang hianin Iran hian mandau tak arulangai don ni Iran chuna taka chan le tani don ani ti in Netanyahu chuan a soya Iran hian tum reng wangin civil mi mei chete naupang te bein aron thatani hei hi indona thil sual lian tak ania khubalak na lian tak mangin kan chang le don ani kan thil tum chu kan hlen chuakang nasa takin kan bei don ani ti in Netanyahu chuan a soibok Israel President Isaac Herzog point Bat Yam hun hi atloa National Security Minister Itamar Ben-Gvir point atlo boka puanta kang khan inrin ni zan khan in Iran ballistic missile chuanin Israel khopui lai hola chena in pakhat chuaron kapa heta hianin chin thriat lavin tun thleng hianin mi pathum man lo oma san chuan hathok tu chuan helai hmuna hianin na thok rengani Iran beina wang hianin Israela Arab mi puida chenna tamra khopuya hian chiat na lian taka thlen boka direct hit helai hmuna hian a thleng mi pali an thinga la Israel President Herzog chuan helai hmun po hi atlo thuai don tia soi he benara phlak taka hianin kan unaw Juda Arab na pangle puitling thliar hrang lavin beyan nia tiam tam takanom bokani Iran hian tuma thliar hran an nei lova an chet na hi chan le taniang ti in Israel President pon na soive bokani Israel President chuan tuna hianin existential battle akan omani hei hituna hianin Israel mi pui zong chuan an chiang to ni Iran hian Israel khopui te laka nuclear al thuam mang theita se enge thlengang ti hi han ngei tu te tin Bat Yam atlo na Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan a soibok Iran hian hetiang missile hi sing ni nei ta se pakhat ni lavin sing ni chutiang chu nei ta se ang takin nge Israel a hian chiat na aron thlenang mi pui poi seilo te chunga engangin nge beina Iran hian a kalpuyang ti hi han ngei tu ve mai te chu Israel tan chuanin existential threat ani chuwang chuanin dam kho chuana turin he indo na hi kan kalpuyani chaktakin kan kalpuyang kan bei chhun zom zelang ti in Prime Minister chuan a soya Netanyahu chuan Israel mi pui te chu missile manga bei an ni lain home front command thupek zom turin angena in tharau hum him ula in taksa hum him ula inun na turin film khurro kan tho ho na te Pathian in min puyanga nena kan changang ti in Netanyahu chuan a soi Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan kan khwale tui mi pali tamra hian an thia mi then khat lom na auri ka hreboka hei hi thilhuat thla takani ti in a soi tamra hi Arab mi pui chen na Israel ram chung mani se Arab mi pui chen na nia heta hian mi tam tak chuan Arab an huata wangin chulai beina thleng chu loma wanga kut beng thom hriat tur te po oma chu Israel Prime Minister chuan thil thalo takani thua soi missile hian thliar hrana nei lova Juda mian ni emo Arab mian ni emo thliar hrang lavin poi seilo te aron tin zona ni kan zawaya chimi tumin Iran hian bei pui min thlak nana kan vai hian unaw kan ni hein dona hianin kan om du na kan tuar tlanga kan bei du na ni missile hian min thliar hrang lova first responder te home front command official te min pui tura local security force te nen po thliar hrang lavin Iran missile hian min bayani ti in Prime Minister chuan a soi tun thlenga report thar bera chuanin zirtop zinga indona tana ni atang khanin
Israel ai hianin mi som panga an thikai ta mi zatel fe an hliam to bokani Israel President Herzog chuan Canada G7 summit nei tura Group of 7 nation hruai tu te G7 ram hruai tu te chu Iran nuclear lo omna ma chon turin Israel nen thok dun turin angen Iran nuclear al thuam ti top tura Israel chet na chu thlop turin angen ani nuke si ral thuam lo om hi an nei kan phal turani lova an nei kan du lova ni chuan Israel hi kan thlop anga yani Iran hian chu tiang ral thuam chu akol lo nan helai rambial remna le muanna om theina turin khovel muanna a om theina turin chu tiang chuan Israel malak na hi sarkar lian ten an thlopanga yani ti in Israel president chuan a soi kan tumber chu Middle East a thilom dan ti danglam hi ni ya he ram huailal ram hi kan bei chhun zom zelanga an hnoya an thopui helpol an proxy le terror te chu tianga tan chuan chu tiang hmana tan chuan missile a siam chuaka a thon chuaka nuclear theina neita se chung ho kuta chuan a lut ngei don ani chuwangin Israel chawni lovin Middle East a mipui chawni lovin khovel remna le muanna kan hum him theina turin tuna Israel chet na hi khovel ina support anga yani tin Israel president chuan a soi bokani Israel mipui ma thuwa soina president chuan Israel mi te chu tha an ni meka kumbi thlom lovin naupanga tanga pitar putar puitling tutiang thleng chuanin Iran missile hian thliar rang lovin min bayani missile te hian Juda emo Muslim emo Christian emo Israel mun rang ranga chu tiang chuanin thliar hran na tel lovin bei kan tok mekani chuwangin kan mipui te engnam po ni maila kan tran tla nanga ya tuna hian mel mathum hun kan nei mekani ati tun hun hi Israel chan china hun poimo takania chu tiang ang hun tha kan ma huna Israel ram hi he ram hi kan tu le fa kan thla lo om zel tur te ta na ram du om takani zel theina turin kan tha le zung kan ngai tu na engkim sengin tu na hian kan tran tla na nga yani Israel Minister Benjamin point Iran missile wanga Israel a chiat na lian tak thlenna mun hiat lo boka nuclear al thuam Iran kuta lu hi thilpoi tak ani don ani chutiang chu thilpoi ber ani dona chutiang anga thlen lo na tura Israel chet na hianin kanin lungrual ani ati Minister chuan security service te afaka Iran atanga beina kan to la in hum him na turin mun hi ma kan lu anga ya a chan chu kan lun na chan hi mangai wangani Bat Yam building chu missile ka awangin a chia chuti lain Israel mi te bompuak laka himna tura siam chulai chunga om mitam tak chu him takin an om thung tamra a odeya chuanin arab mi puite Iran missile chiatna lian taka thlenna mun Iran missile chiatna lian taka thlenna mun tamra hi khote ani lova mi singthum sang sari velom na khopui ani mi pui chen na tur mun nei mi tam tak chen na ania in le lo nei lo mi tam tak chen na ni ngai sak a hlo lova tuna hian ara chhuwa dum lo tak chu kan hmuta ni ti in arab lawmaker chuan exa aposa tamra chawni lovin Israel ram tual chung thu nei tu za somruk vel chuan wantlang chen na tur an nei lo mekani tun hma lo om ngai lo chiat na lo om tak chu Iran missile wangin thliar hran na om lovin kan tuar tlang mekani ti in Israel Arab MP lawmaker hren khat chuan an soi ve bok heti la hian Iran hian US in nuclear program ti cheta phut chu apom ani chuanin Israel chuan tuna be pui thlak na hi ati top thai ani ti in Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Fox News in an kom na atar lang heta hianin buaina a oma kan dam kho chhuwa theina tur ti che thei thil kan number ral theina tur thil Iran hian a buai pui ani chu ti top kan tum tlat bokani chu tianga an hmalak na ti top an rem ti ani chuanin Israel chuan tuna be pui thlak na hi ati top thei ti in Israel Prime Minister chuan a soya hei hi ti hlotlin thei ni in ka hria US ruam man na hi Iran hian apom du ani chuan chu thil thleng thei reng ani ati chu tianga ni lo chuanin US rot na Iran hian apom du lo chhun zom zel ani chuanin a topa chuanin indona a top meu chuan Iran chuan tha loi chakna aloi anei to don lovani Israel nam tana boral theina chiat na thlen theina ral thuam chu kan pai bo vek don ani tin tene hu chuan a soya Donald Trump khan Iran hian nuclear ral thuam anei theilo ti le
uranium enrichment a nei thei lo ani ti kha na lo soi to ni kha he thil hi Iran chuan a pom lo bura Iran hian nuclear nei turin dikna anaya enrichment facility maintain turin dikna anaya chu a chan vo dik takani tin Iran hruai tu te khan an soi ani Netanyahu chu Fox News chuan an koma zona an zota Israelin Iran hruai tu an supreme leader Ali Khamenei tha an tumna mimal taka zui a tha an tumna chu Donald Trump hian a phal lawani a veto emni tia soi chu Netanyahu chuan a chang du lo thung in biak na thleng ngai lo report dik lo tam taka oma chu tiang lama chuan kalut don lo chu tiang chu ka chang don lo ti in Netanyahu chuan a soi ma se hei hi ka hril thei cheu ani kan ti turang ang te kan ti vek don ani ti in Netanyahu chuan a soi Israel chuan Iran hian nuclear al thuam a siam mek ani ti US nena intelligence rin tlak takan sera uranium mangaral thuam siamna tur thuruk chu tuna hian an neya an kal chak hle a thlaeng amozat chungin test device an chantir mai dona man ropoi mo takan nei thei don ani kum khat po tling lawa chu tiang chu nuclear al thuam an sual chuak thei dona chu United States nen intelligence in share tonin chiang takin kan hri ani Iran chu Yemen a Houthi ten hena nuclear al thuam pek dan tur ruam manna siama Israel chuan a pu bok Israel le US hi fully coordinated an ni tin Netanyahu chuan a soya omsia chu Iran beina le chu tianga Israel malak na hian US le Israel chu atira tangin engkema an tang duna an thok duna ni tin Netanyahu chuan a phalawa President Trump nen hian kanin zom rengani thil kan soi dun rengani kumtam tak chung kanin hretoa tin hei hi a chiang ani kan American thian tele kan thian ro pui tak President Trump ate po a hma in hemi thu hi kan hriat tir to ani ati Netanyahu chuan Trump hi Iran ta na mel ma number 1 ani tin a soi ole Iran oil le gas facility rang te Israel chuan a bei chhota me ka kang mai lian tham takin rap thlak takin al duai mai Israel chuan Indonesian khanin Iran South Parks gas station installation chu akapa Iran oil le gas sector beina masa berani Israel beina wang hianin an oil de chualama harsatna lian takan tok chhodon ni in a hriatani Israel chuan Tehran fuel depot Tehran khopui bula oil refinery chu a beibok nei in Iran chuan a soya mase thunei tu te chuan thilom dan le he beina ina ngong anei dan chip cherin an soi lo thung ani Israel chuan energy infrastructure be pui thlak na lian hi Iranin Judah state a civil mi te poisoi lo mi pui te a be wanga Israel phubalak na ani thu Israel chuan atar langani Organization of the Petroleum Exporting Countries oil thon chuak tu ram intel khom a hianin Iran hi oil thon chuak tu lian ber pathumna ania nikhata crude oil barrel makta duai thum point pathum vel Iran hian ala chuaka condensate le liquid dang BPD makta duai khat point pathum vel ala chuak boka hei hi khovel pum huwa pa supply 4.5% vel atlingani Iran hian nikhata gas cubic feet luk la ding on somthum pali vel asiam chuak bok ni in FGE tarlan danania khovel puma Tehran in South Pars fields gas atranga asiam chua hi za apasari vel ni in Iran ram chunga man tura ti ani hei hi tuna Israel ina abom chiat khania ram chunga natural gas siam chua zong Iran ram chunga natural gas siam chua zong chukum sang hele somni pathum chung khan cubic meter tluk la ding on zani somruk paruk point pani panga nia ram chunga man za chu BCM zani somnga panga point panga ani ti gas exporting countries forum gas exporter nations grouping data chuan tarlan ani Irana hydrocarbons siamna mun te hi chimthlang lama anom bera Khuzestan province oil siamna mun te Bushehr province South Pars field lian tak atangin gas le condensate siamna mun ombuka a crude oil za asom ko chu Kars Island kaltlangin Iran hian a thon chuak bokani India South Pars phase sompali unit phase 14 unit pali chu Israel hian a kap chhia Qatar gas installation atanga kilometer zani vela hla omania hengzinga tam tak hi International Energy Farm lian tak te nena tho hona atanga an na yania US company lian ExxonMobil le ConocoPhillips te po antelani
Doha hian kumsom thum don chung zat chu khovel market a liquid financial guest hon chu atangin dollar luk leding on zatam taka la luta reservoir pumpuya hian gas man thai cubic feet luk leding on sang khazariat vela omnia chutani hei hi kumsom pathum chunga khovel pum momo phurhuk na turania ani lo le kumsom thum panga chuang US a supply tur electric siam chu theina khop atlingani heti lai hian Iran le Israel in beina alian chhozela Israel chuan Iran ho tu pa ber an supreme leader Ayatollah Ali Khamenei chu tha tumin ma ala ruamna asiam nia soyania amairo chu hei hi Donald Trump chuan a veto nia report ani Donald Trump hian Iran ho tu pa ber tha hi arem ti chi lo ni hian a hriata enge a chan ber hriat ni lo ma se indona lian zok le Iran rampon thlenga ramdang kangkai thei thil le indona lian zok chok chok thei thil ni angai thei ani wang ni in antar langa enge a chan tak hi Trump hian a soilem lo US President Donald Trump chuan Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei tha atumna chu Ali Khamenei Israelin tha atum chu arem tilo a veto nia soyania US official pani chuan Reuters chanril danin administration official senior pakhat thu soitar langin Iran mi te hian American pakhat hemi report chungchang hi Benjamin Netanyahu chu zo ania report chungchang a hian Prime Minister chuan chhanna pelo thung engma soidu lova inbiakna report diklo thil thleng ngai lo thil tam taka oma thu diklo report tam taka ombokani chu tianglam chu ka lu chil don lo ma se ka hril thei cheu chu kan ti tur chu kan tiang kan ti tur chu kan ti zel ka ring United States ta na thatur chu a hrechiang hlein ka hriati in Netanyahu chuan a soibel bokani chuti lai chuanin Trump hian buena sang chhozel kara Iran le Israel chu deal siam turin a ngen lea diplomacy chu mason na kong ani thu soin ahma a alo beitona nampan hi te in kara in rem na siama tum chu tilhotin Trump hian la du reng bokani masa chu tiang tilhotlin na te chuan heti lai hian Turkey President Recep Tayyip Erdogan chuan cholni khan Trump chu phone call in a bia Israel le Iran in kara buena tizol tu nuclear buena chinfelna konga pui turin ankara chu biakrem na thok turin a in pe rengani ti na soi heti lai hian Israel chuan Iran ram chunga target te chu ani zonin a be chun zom zela air strike lian tak takin ala kalpui chun zom zel chungzinga chuanin Iran air defense system te paltlangin central urban area te Israel chuan be puan thla kani Tehran lam hian Israel in do thlona pani an kap thla ni nan soya Israel chuan hemi chungchanga hian engma thu chu an nei lo thungani Iran ramathil thleng thlir le tu NGO Washington human rights activist tarlan danin tun thlengin Israel be pui thlak na awangin Iran a hian mi zali parukan thi towa mi zaruk somnga pali chuan hliam na takan tuar bokani Iran sarkar chuan thi le hliam zat official in apuang zar lova har satna ti ziom na tur le Iran nuclear program chinfel tumna diplomacy in biak na chu tharum thona thleng mek wang hian ti to play lo kani bok nimina US le Iran palai te nuclear deal chungchanga in biak na nei le tuma oman khopuya ruam manna an siampo thul ani pha nge ani heti lai hian indo na hian man tam takana ya ral thuam pakhat kap chuak ringa tur po hianin sum tam tak se na ngai ral thuam pakhat mana sang veo maya silai mu pakhat po cheng feman tunang lai chuan ani to nge ya chuti lai indo na hau tak tak mai kalpui hiram economy thalotan phei chuan ti chin chi je zang ani lovani Iran nena indo na han kalpui hnu hian Israel chuan ni tin dollar luk lading on khat vel a seng thin in ex defense official chuan a soi Israel le Iran indo na hian ni khata sekel tluk lading on ni point pasari panga vel a dollar zong chuan dollar makta duai ja sari som hi panga vel direct military expense atan Israel chuan a hlo zelani amangral zelani atir lama indona ni ni kal chung khanin sekel tluk lading on nga point panga arala chu dollar zong chuan dollar tluk lading on khat point pali panga velani offensive la defensive operation a sum sen za thi ai nang lo thung ani hetiang ang sum man za chu thi civil mi te laka chiat na thleng building chiam man ruwa chia le
civil mi puina an torna an chan na kha chhut tel ala ni lo ma zo ka ni offensive cost ta hianin offensive cost ti chu Israel in Iran ava beina Israel ram chua sana Iran beitura achet chuana khatiang ang khani in Israel in Iran a be masak bera po khanin sekel tluk le ding on tel fe aralani thlona van boro ka an thlo rei zong le be pui thlak na atana anwa chet vel rei chung azirin ansum sen zat po hi danglam ve boka ral thuaming zat ngen waka chhuati thlengin sum sen hian ngong anayani abak chu intercept man le reserve mobilization ang chi defense measure tan manani bok hetiang hi direct cost chawani ya sen so sang ma se tun hnaya ministry chuan chhia atanga sum mu tur ruam han chu ati punga sumlak lu be sei chu sekel tluk lading on zanga som pasari point pakhata tangin sekel tluk lading on zanga som thum paret point paruka Israel chuan ati sanga hei hi sekel tluk lading on som ni pakhat point panga $1 zong chuan $1 tluk lading on nga point paruk zetin apung ti na ni ma se chu ti chung chuan in indona chuan ram sum le pai a ai hek hiau viau maya andin munatlak niam pha ve viau don ni in alangani Israel ministry hian kumsang ni somni panga an mason na turwa manna 4.3% atangin 3.6 a antitla niam meka hi quarter thuma tanga reserve duty khola patla niam don ninga ngai ani wanga chhut lokani tuna chuan Iran po hian channa lian tak atok chhom meka an oil bomb pui Israel ina ka chhiata wang hianin Iran sum chan le an economy a har satna thlen tur he turu chho viau mai ole tuna kan thu pon lai mek bo hian Israel le Iran chuan be pui thla na mangin an lein chang ton zel maya ral thuam mangin an lein be ton chia renga chetna lian jok athleng chho zel ni hian a hriat ani engponi se Thuthar ber hreturin he channel atang hianin longai chang zel don nia